Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin hi March ninga 2026 a ni a, kan hriat theuh angin tunlai hianin ih session neih mek a nia, session hi live in pek chhuah a nia, Mizoram khawvel hianin session hi kan thlir thup mai a, tin Mizoram pawn atang pawhin he ih assembly ih session a hi an thlir thup niin a lang a, tah chuanin kan mla kan ram hruaitu zahawm tak tak te ih ram an kaihhruaina danah inhnialna debate a kha a awm thin a, tichuan a tha lo lampang zawnga inhnialna te a awm thin a, hemi chungchang hi ih Mizoram khawvel hian kan thlir thup sia, a chang chuanin ngaihthlak nuam loh khawpa inhnialna eh personal lutuka inbeihna ang chi te pawh kha house ah hian a lo thleng fo tawh thin a, eh chumi chungchang chu vawiin hianin. Eh kan topic ah chuan assembly house hi inhnialna hmun tur a ni em tih thupui hmang hianin video siam hi tha in ka hria eh nangni pawhin in ngaihdan a kha comment section ah khanin eh lo thai lang ve leh char char ula tih kha ka duh khawp mai a tichuan hei tunlai hianin eh party hrang hrang in ep na a na em em a inhrui pawh pawh kha a na chho tial tial a chuvang chuanin he assembly house hi inhnialna hmunah hianin kan chhuah chho tan dawn niin a lang a he thil hi chu eh thil tha lo tak a ni a ih assembly house hi ih eng nge ram tana ih rorelna hmun tur a nih avangin ram tana tha tur lampang hawi zawnga inhnialna kha chu ih okay a tha lutuk ta nih chu mahse ram tan pawha eh tha tur ni lo ram hnuk khawih lo thil lutuk personal lutuka in attack ang chi kha chu ih a mualpho thlak a tin assembly house hi ih a zahawm em em mai a chuvang chuanin hemi assembly house a inhnialna thleng thin a hi kein aw keimah mimal ngaih dan te hmuh dan te kha ka rawn sawi ve leh dawn bawk a tin hemi chungchangah hianin ih enge a mimal ang zawngin tumah kha ka mention dawn lo va a party ang zawng khan ka rawn ih nge ka rawn mention hmiah hmiah mai dawn a tichuanin. Tunlai hian kan hriat theuh angin Assembly House ah hian inhnialna nasa em em mai a, aw zpm pawh an bang chuang lo a ni, chuan mnf pawh an bang chuang lo, INC pawh khan bang chuang lo a ni. Mimal takin party hrang hrang te a inbei a inbei mai a, an tun hma nun, an tun hma thil kal tawh, thil hlui lutuk tawh ang chi te pawh kha House ah khanin ih eng nge inchirh theh nan an hmang a, khang tiang ang kha ram hnuk khawih thil pawh ni lo. Mizoram mipuite tan pawha ih hmasawnna tur awm miah lo. Assembly House ih ropui lutuk ram rorelna hmuna khang tiang ang personal lutuka an in attack thin a kha ih ram mipuite tan hmasawnna tur engmah awm lo ni. A nihna takah chuanin intih mualpho tumna eh hmanrua kha eh a nih avangin heng tiang ang thil khang tiang ang thil te an awm lutuk personal lutuka in attack na ang chi kha chu ih thleng tawh lo hram se tih kha duhawm khawp mai a. Tichuanin ih kan Chief Minister zawm tak mai Pu Lalduhawma pawh hianin Ih Pu Robert Romawia rawih te pawh kha eng nge a PR zet pek chungchang te pawh a lo sawi chhuak ve tawh a ni session house ah khan. Tichuan Pu eh Pu Robert Romawia rawih te pawhin eh eng nge kan Chief Minister zawm tak mai a hun kal tawh thil kal tawh aw kum 20 vel liam ta thil te kha an rawn thar thawh a. Khang tiang vela kha kan Assembly house a kan mla te chet duh dana kha a ni tlat mai a. A chang hi chuanin kan mla te hi an che nawi fu in ka hria a chhan chu A chhan chu mla te hi mla dinhmun hi dinhmun ropui lutuk mai district khat hruaitu eh kein mipui mipuiin kan aiawh a kan thlan lal te a ni a kan thlan lal ten a eh ram hnuk khawih thil reh eh sawi lova assembly house a an mimal nun an personal eng nge an personal thil kal tawh thil liam tawh hnu insawi chhuahna hmun atana he assembly house kan hmang thin a hi ih kei chuanin ka ngai ropui lo khawp mai a an duh ni kha chuanin khang tiang kha chu ti tihna hmunah te khan han sawi chhuak ta sela assembly house hi chu ih ram rorelna hmun tur a nih avang khanin ram hnuk khawih thei thil kha chu ih khang tiang ang lampang topic ah kha chuanin debate te kha chu nei rawh se aw champion nih pawh kha inchuh rawh se kan hrethiam vek a ni mahse ni lova. Mimal thil lutuk mai Assembly House a insawi chhuah khum kan ching thin a hi kei chuan tute lampang eng nge tute lampang mah kha ka tan chuang lo a zpm pawh ka tan lo va mnf pawh ka tan lo a bjp pawh ka tan bawk lo a Congress pawh ka tan bawk lo a an zavai mai hianin an zavai party hianin an personal lutuk thil tun hma nun thil a kha Assembly House ah hian an zavaiin insawi chhuah khum an ching a ni kan Chief Minister pawh ni tho Pu Robert Romawia rawihte pawh ni tho mi dang dang pawh ni tho a ni. Chuvang chuan hemi chungchangah hi chuan kei chuanin Assembly House a nih nang tak hianin ih ram mipuite tan ram hnuk khawih thei thil ah hi chuanin in debate rawh se tih kha ka duh khawp mai a. Tichuanin ih kan topic tura chu Assembly House hi inhnialna hmun tur a ni em tih kha a nia, chu chu kan zir ho dawn a ni. Umm. Assembly House hi a bik takin Legislative Assembly hi chu dik tak chuanin inhnialna hmun Debating chamber kha a ni ngei mai a, mahse kan hriat thiam dan tur tlangpui hengtiang hian han sawi dawn ta ila, pakhatnaah chuanin topic pakhatnaah chuanin dan siam leh rorelna hmun a ni, Assembly House hi ropui lutuk ringawt ta ni chu a zahawm tel bawk a ni. Assembly House hi kan mla te tan ram tana dan thar an siamna leh budget sum hman dan tur an pawmna hmun a ni a. Hengtiang ang thil lian tham pui pui an sawi ho hian sorkar lam aw Treasury Bench lam leh Opposition kha sorkar kalh zawngin a inhnial ngei ngei kha ngai thin a ni. Chu chu inhnial dan tha kha a ni ta a ni. Tichuanin enge an inhnialna enge inhnialna pawina kha tih kha a pawimawh lehin ka hria a. Tichuanin engvanga inhnial thin nge a nih kan tih chuanin Mindaran inhnialna ang ni lovin Parliamentary debate hi awm ve a ni. Assembly House ah hian Parliament Parliamentary debate an tih ang chi kha inhnialna dan thianghlim kha a ni ta. Tichuanin Opposition an awm ta, Opposition chuanin sawrkar lai Treasury Bench a kha an thil tih dik loh va sawisel ngar ngar kha eh kha kha eh an thil tum a ni, Opposition thil tum a ni. Mahse an thil tum piah lampang an personal lutuk va attack a kha eh khangtiang ang thil kha ramin hmasawnna nei lo a ni maw eh Treasury Bench a thu ho kha an an hnathawh dana kha an duh khawp lo nih chuan kha kha House ah khan ring takin au pui rawh se. Engtiang ang pawhin khangtiang kha chu hmai sen mai ni lo, an ha sen thleng te pawh khanin inhmuh mah sela pawi miah lo a ni. Tichuanin ram hmasawnna tur sawi ho na hmun tur a ni Assembly House hi. Thil pakhat entirna kan sawi anga ih Tuna zpm sorkar hi Treasury Bench a thu te kha a ni ta. Thil pakhat entir nan zu chungchang a ni emaw, kawngpui siam chungchangah emaw sawi hona an nei ta. Tah khanin opposition lampang khan theih tawpin zu chungchanga kha enge sorkar lampangah kha an hnial char char tur a ni ta a ni. A thatna lampang leh a that lohna lampang hawi zawngin zu zawrh chungchang hi theih tawpin an oppose tur a ni ta a ni house chungah khan. Tin, kawngpui siam chungchangah pawh zpm sorkar hi in kawngpui siam a chhel tuk tiang zawngin house ah khanin inhnialna debate a kha a awm ngei ngei tur a ni maw? Mahse tunlaia kan assembly kan neih dan leh eh enge tunlaia kan assembly neih a a inhnial dan nen kha chuanin ih ram hmasawnna tura inhnial ni lovin mimal lutuk mimal thila intih mualpho duhna avanga debate a khan ang zawk a ni. Chuvang chuan kan assembly house hi kan mla te hian an ti zah awm lo ka ti tlat a ni. Umm. District khat hruaitu, ram khat hruaitu, mipui aiawh kan thlan lal te hianin kan he kan assembly house hi an ti zah awm lo a ni. Chuvang chuanin hemi ah hi chuan hemi inhnialna chungchangah hi chuanin speaker hi an pawimawh khawpin ka hria. Aw speaker inhnialna chhuah hrim hrim chuanin speaker khanin kha inhnialna kha uluk deuhin a study anga mimal inbeihna lampang zawi hawi zawngin nge inhnial a ram hmasawnna tur hawi zawnga inhnial tih kha a filter tur a ni speaker khan. Chu chu mimal lampang zawnga inbeihna lutuk awm a nih kha chuan speaker khanin kha a inhnialna kha a ti tawp tur a ni. Aw, chu chu a pawimawh khawpin ka hria. Chuvang chuanin tunlaia eh enge party leh party in epna lutuk karah hianin kan assembly house te thleng hianin a effect chho ta em ni chu aw ka ti a. Umm, uluk deuh hnen ngaihtuah ve vang vang mah teh. Kan assembly house a kan mla te ho, kan dan siam tu te ho eh a inhnial dana hi ram hmasawnna lampanga inhnial ni lovin mimal thil lutuka inhnial a intih mualpho an tumna lampang a kawk deuh mah zawkin ka hria. Enge i ngaih ve dan hemi chungchangah hian kan par eh nge kan assembly house zawm taka hi inhnialna hmun tura chu ni ngei mai. Inhnialna hmun tur dik tak a ni. Mahse kha inhnialna a point a kha point by point in chhut ta ila ram hmasawnna tur hawi zawnga inhnial nge an nih a, mimal thil lutuk hun kal tawh insawisakna hmun atan he assembly house hi kan an chhuah tih zawk a kha enge i ngaih ve dan i hmuh ve dan tih kha comment section ah eh lo ziak teh ka lo chhiar teh ang le khati zawng kha. Vawiin tana video kan siam theih chu ni leh phawt ta se la, ni dangah video thar dang nen ka inhmu leh theuh dawn nia.